Airfield Tuirial Tanker petrol phur chu Vawiin October ni somni pakwa sang ni somni pahni khan a chesualah he van duaina thlenga wang hian petrol phur tanker hi akanga tanker petrol an do na lama chesual ni in an soi a chesual nu hian petrol bua hi thal phal an omni in an soya he wang hian lighter lo talte omin kangmei a chhuak ta chiama Nunna chan hi mi panga lai anom to ni in thudon ani hlawm te hi civil hospital Aizawl casualty panpui ngal an ni Vawiin tlai dar li rik ma deuh khan Aizawl fire station ten call an donga an call dona hian tanker accident ani thule kanga om thu report om lawa petrol claim abua ti chu hriat ani zan in dar rukpel hret vel khan call hi don le ani a hemitum hian kangmei a chhuak thu don ani a khatla le bongkon fire station te an kal ngala a hmun a hlat tham dewa wang le traffic jam avangin an thleng mai theilo ani tanker kanga ruang panga an hlawm to Tuirial lam atanga the zozam voice in thua don danin tanker kang hi thelmi ani to a tundin hmuna ruang panga hlawm ani to a heng ruang te hi tu tenge ti hriat ero a har sa hle ni in kan thu don na chuan a soi ruang pakhat ero chu uluk taka enfia chuan tunge ani a hriat thei mai an be sei thu an soya ruang pali ero forensic lam lo chuan an hriat mai thei an rin lo thu an soi bok heng ruang te hi Tuirial branch YMA le Airfield branch YMA te in beronin Tuirial lama lak thlak phot ni se an ti a kwang te siamin Tuirial branch YMA hian an buai pui zuidon nia thudon ani tanker baka hian taxi pakhat two-wheeler pathum le chenna in pakhat akang bok ni in the zozam voice chuan thu adonga ruangan hlawm tak zinga hian mi khwal veivak phai bokkon lampo antel pal mai thei thu don ani a ma se hei hi finfia ero alani lo thung kangmei chhuwa dan tak hi hriat alani lawa thudon na pakhat chuan tanker chesualah petrol bua hi ado thalpol an oma khwa athim zui deuh mai boxi nen an zinga lighter lo tal mai an om ani thei mai angem ti in an rin thu an soi ani